ole tuna karon sei tur hi mi pata ne ni dona ngun dewi ni lawai thladon ni e bialnu kha ring mi zawng che kati du ni nung chang zoi le hmangaih mel deuh chin a hnute po khoi tir fo chani mai thei ma se mo ka thian pa ti fo nan khan a hnute kha in lawin nek trom mai thei sin tro tun lai mai chethain ka thi chu an mak dang lam hlomania hlaw hle rango tang je hlo tling du ni chuan mai che hmangaih na wangin boi zawng je isum nei na tlin to lo vela mi padang ani mai ma se mai che fel le tha bial pa te mel chet le hausak lama boi lo tam takan omania ma se han ti le tiang i bial nu kha i thin lung zong zong in hmangaih ri su mai che hmangaih ne hi su adang lam chak siamo i om ve lo la ya mi padang in an lo biak hliu hliu rang chuan zoi in atlu nap don ania ol sam takai ti thei phe ka chu ring mi song che ma se hmangaih tak tak wang che po ani thei thau ti hrela midang in an lo ti hrap to po ni thei thau hrim bial nu nei riangai lo i chung te chom thei turin hlo ting tum la mai che hmangaih na wangin boi ri su ti hi ka cha du che ni ole tuna chuanin mai chetan bi kan sei vela don ani i bial pa nen khan kum khatemo kum thumemo thali chiwang po in win zui to ni mai the ma se shereng tura ka du che chu i bial pa in ka hmangaih che ati na zawng kha oi mi su abik takin khum lai zola hmangaih na bi thu kha chu ring mi asong che anu pui ni ma kha chuan khai bial pa hmangaih na kha atak nge lem ti i hriatthiam chuang lawang hmangaih viau che moi ti po khan a whatsapp kha han hek sakte mai chadang lo hmangaih trau mai thei sin tun lai ngei zawng te in hmangaih dan hi chu amak to lu tuka aten om to ni i hlawkpui i bial pa kha i pasalani ma lo chuan in dep tir mi asong che i pasalani tur chung ko tha le fadu om tak tak la pitur tan chi khan i thiang hlim na ka vong rang ro ka ti du ni mi pa hmangaih na chu mau adu khopi pek thei chung le adu du da na ti thei chung che kha ni mai kan du da na kan ti thei te hi nupuya tan kan du mi lo nia mai che in du thiam a zawm na hum thiam le pathian rami hi mi pasual le nun chaber panan du vek chawang chuan i bial pa la ni mai kha in de tir su ka ti du ni